Okay, shalom le kulam. Vawiin kan shiur chu thil harsa vak lo, thil hau enge rit vak lo kan sawi kan tum anga tunlai awm a tih chuan tunlai khawvel thil thleng te ania nga mihring khawvela thil awm khawvel thil pawn ania nga Pathian thu pawn ni sengin i khami chungchang tlem azawng i enge i khawvelah mi kan khawi hmunah pawh kal ila engti kawng zawng pawhin kan buai a nih chu mi awm dan tur kan hre lo kan me enge mebulbalim hebrai tawngin mebulbalim mebulbalim bilbul awm a nih chu i mi thu pawh kan nia a mihring pawh i zentel an ni emaw Juda an ni emaw i khawvel thilah pawh ni sengin i khawvel vawinia kan chunga thil thleng te ani la i khawvel ram hrang hranga enge sik leh sa te lo thlir ta ila thil mak sak ani chu kum sawm kum 20 30 hma awm ngai lo a kum 10 hma pawh awm lo ang tinanin hei tuna ram thianghlim ah nipui chawlh kan hmang mek a khawlum em em mai hetianga khawlum hi a vang ani chu chuanin entirnan Europe ah te chuanin AC pawh hmang ngai lo AC pawh an hre lo ang tluk ani chu hun thenkhatah phei chuanin mahse vawiin chuan AC telin a awm thei lo America te ani la mi tam takin khawlum vangin nun an chan phah a chutih laiin khawvela enge ram ro i Saudi Arabia te pawh ania i Arab ram thlaler ruah sur ngai lo ah te ruah sur a chuan i vur te tla ani chu China te ani la tuipui tuite lian a khawvel mak lutuk mai ni chu sik leh sa in ang lo lutuk te danglam ta lutuk mai khawvel hi a buai a buai nuai a buai chu enge kan ti anga mi bul bal tawh ani chu a buai chuar awm ngaihna tur pawh hriat tawh lo sik leh sa pawh mumal awm tawh lo i kan hriat angin kum khatah i season kan tih sik leh sa pali in a inthen a hei kha kha ha chuan awm ngai chuang lo a tui let hnua thil awm ania tui let hnua nipui Pathian in a siam a kites chuanin thlasik khawref a siam a a inkara nipui leh thlasik inkara leh thlasik leh nipui inkara khanin i aviv kan ti te i nupui rawn thlen hma boruak nuam boruak hlimawm deuh mai khatiang te awmin chutiang bawkin staff kan tih i nge i thal i nipui a ral hnu a thlasik rawn thlen hma si a te kha i khatiang te kha awm a ni chu i hun bi hmanlai chuan mumal takin felfai takin a awm a ruah sur hun a awm a hre tawh lo ni phung hlau vek tawh mai ka ni chu khawvel a mi bul balim dawn chu kha kha khawvel nature pawh ania chu nature pawh buai tawh lutuk khawvel ah hianin pangngai awm tawh lo ang ani chu i khawi ramah pawh ani ram pakhat ram pakhatah chauh ani lo khawvel pumpuiah ani chu chuanin khawvel enge chu nature khawvel kalphungah te ania i rannung leh nungcha leh thil engkimah pawh ani thil mak thil dangdai thil mak tak tak te an hmu chhuak a i thil la awm ngai lo nungcha i hmel enge kan ti ang mak tak tak mihring hmel ang te sangha te an hmu a i khawvelah hianin enge mi bul balim vek tawh ni chu kan zavai mai hianin hei hi enge awmzia ni ang engtinge kan tih dawn heti hemi karah hian engtinge kan khawsak ang tih te kha enge i zawhna i tha lutuk mai ania vawinia chuanin i a dik tak chuanin i hmeichhia leh mipa pawh hi kan hriat hrang tawh lo ang tluk a ni chu i kan kan hmingah te pawh ania i hming hmanlaiin enge i hming mipa hming a awm a hmeichhe hming a awm a vawinia chuan hming te pawh inchawhpawlh vek tawh si leh fen mai ni lo khawsakna mai ni lo zia mai ni loin engkim engkim hi hrang enge hmanlaia hrang leh danglam thin in thliar hrang thin a kha vawinia chuanin inchawhpawlh vek tawh vawiin chuan a buai a buai vek tawh a nih chu khatiang karah khan vawiin hian kan khawsa a ni chu. Chu khawvel mite an nia, Israel fate pawh chu chu kan a tam a tam lutuk a ni chu. Khami karah khanin keini hei kan khawsa mek a, kan awm mek a, ngaihtuahna pawh buai kan awm dan tur pawh hriat a harsa a ni chu. Chuvang chuanin I engtin nge keini Israel fate ringtute kan awm ang? Keimahni chhungah pawh sawi leh sawi hnu a awm a ni chu. Thil awm ngaihna hre lo, awm dan tur hre lo kha kan awm a ni chu. Kha chuanin hei khami chungchang kha Mister Shem tlema zawk ei sawi kan tum ang a. Kan tua mithiam ten an sawi awmzia hriat loh hmanlai enge kan tuah Talmud in lo sawi daih tawh vanram kai tura an sawi enge Motsei Shabbat Shabbat chhuah enge Shabbat ni thianghlim leh ni pangngai i thliar hrang thin khatiang mi te chu chu nge Havdalah hmang thin tihna ang a ni chu Havdalah te chu thliar hrenna nei aw ni pangngai leh Shabbat ni thianghlim kha ni in ang a ni lo enge i daidanna awm i ni inthliar hranna awm tih khatiang i Havdalah hmang thina kha i khawvel lo la awm tura chatuan chan enge i chatuan khawvel kan tih vanram kan tih ah hianin chanvo nei tura kan Talmud in a sawi te kha amah chuan hriat hriatthiam harsa ni chu mi zawng zawngin Havdalah kan hmang thin alawm. Maw ei Shabbat ania a lo luh laiin Shabbat kan kan la lut a, Kabbalat Shabbat kan hmang a, Shabbat zanah Kiddush kan hmang a, Seudat Shabbat kan ei a, nuam takin Shabbat i enge hahdam takin kan hmang a, Shabbat tluanin chawlh hahdamna te, tawngtaina te, Torah zirna te kan hmang a, Shabbat a ral a, Motzei Shabbat ania. Kan arvit a, chumi zawh chuan enge kan tih chuan Havdalah kan hmang mai ni chu kha kha mi zawng zawngin kan ti ni chu. Mahse enge Talmud in a sawi awmzia te pawh kha mi Havdalah hmang thin, Havdalah ti thin chu khawvel lo lam turah enge chanvo a nei ang, vanram kai thu a ni ang tih te kha Talmud a inziah te kha enge i ka hrethiam ngai vak lo ni chu dik tak chuanin mahse tuna tunlai khawvel khawsakna te en chuanin a chiang a fia ni chu engawm ti chuan thliar hran thiamna nei mi a kha khami kha vanram kai tur thil chawhpawlh lo tur i mi chawhpawlh tir thin enge mi mi thil chawhpawlh lo tur na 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 chawhpawlh tir a enge i buai rilru nen i khawsakna nen rinna pawh ni kha ten te kha enge an dinhmun kha a ngaihtuah awm dawn ni chuan. Chuan chuanin engkimah miin a chin tawk te a hriat a, thliar hran thiamna te, daidanna te a neih khanin khatiang mi a kha chhanchhuah tur zinga mi a ni tihna a ni chu. Khatiang mi khan vanram a kai dawn tihna a ni chu. Chuanin Talmud in a sawi te pawh kha tun hun nen hianin a inmil lutuk a ni chu. Hun hnuhnunga thil awm tur kan tuah mithiam ten an sawi hetah kan zawl neih te pawh nia nga enge chapawh enge mi an lo enge chal tlai anga upa zahna te lo tlem anga thalai ten nu enge upa te an nam nul anga tih te vawinia kan nunah enge a hmuh theihin a awm a a chiang em em a i chu chu i vawinia engkim engkimah hianin mi kan rilru hi a buai awm dan tur kan hre lo khawsak dan tur kan hre lo Pathian biak dan tur kawng pawh kan hre lo vawinia hian engtinge keini sakhaw mi te hian Pathian kan biak dawn Ti bawk a, mi tam tak chuanin kawng i dik lo kan zawh a ni chu, kawng kan peng a ni chu. Chuan mi bulbalim kan ni chu. Dik tak chuan kan thluak hi buai, kan khawvel thlir dan hi enge a chiang lo ni chu. Chuvang chuanin kha kha vawinia kan dinhmun a ni. Mi tam tak chu kan in ngaifel viau pawh ni mai thei a, then chu kan in I hmu famkim viau pawh ni mai thei a, mahse khami takah pawh khanin in enfiahna tur tam tak kan nei dawn ni chu. Ka chuanin i khami chungchang kha Mister Shem tlem azawng kan sawi dawn kha kan sawi a. Pakhatah chuanin i Juda enge i mi chadik ni tur ni tur chuanin mi fel leh mi tha ni tur chuanin number one ah chuan enge ngai. Tichuanin kan mitzvah kan neih zawng zawng kan enge i thu pek tih tur tih loh tur kan i Torah in a min pek kan zawm a kha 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 Juda nihna a ni chu. I khami kha chu thil enge minimum i kha kha chu kan hre vek tawh a i chidush a ni hran lo a. Tawh mahsangin i Juda mi fel leh mi tha ni tur chuanin enge i alphabet ah chuan tawh thil pawimawh hmasa berah chuanin i kan mitzvah kan neih mitzvah 113 kan neih te hlen a ni chu. A sawi chuanin ei Torah thupek zawng zawng te intanpui tawn te pawh ania nga chuanin enge Pathian hming tih thianghlim te ania thiang thil thiang leh thil hrisel leh thil tha Torah ina ei ei tlak a enge tui min min enge min phalsak a te ei te ania thiang lo ei lo te aw ti ti lo tur chu enge. mi rel loh te, mi chungchang a chhe zawng a sawi loh te, chuan i thil kawhher loh ei loh te, kha kha thiang mitzvah 113 kan neih kha Juda pangngai nihna a ni chu. Juda ina kan tih mak maw nia a lo a kan awm thei lo. Chuanin i khami tel lo khan Juda mi tha ni thei lo. Shulchan Aruch kha enge i mitzvah kan nei te kan Torah ina thu pek min pek 113 te kan hlen khan Juda mi fel, Juda mi tha, Juda mi pangngai kan ni dawn. Khami tel lo khanin Juda mi tha leh mi fel mi pangngai a ni thei lo. Hemi hemi pawh hi kan chiang tawh lo a, i keimahni ah chuanin duh lai lai a nuam kan tih lai chauh hlen te emaw tih kha kan tum a, a then chu kan hnawl a, then chu kan kan ei lo a, kan enge i kan duh lo a, kan ring lo a then chu i kha pawh kha thil ngaihtuah tham fe a nia, kha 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 kan dinhmun kha i khatiang pawh kha khatiang mi kan nih chuanin kan dinhmun pawh enge i a tha lo a buaithlak viau dawn tih a nia. Chuvang chuanin kan ti number one a kan tih tur Juda mi fel leh Juda mi tha kan nih duh chuanin Shulchan Aruch kha inziak kan Torah ina thu min pek mitzvah kan neih zawng zawng zo leh 13 te kan hlen kha ni chu eh nia chan chuanin tia ka hlen vek thei ang i zo 13 ah khanin i enge i then kha chu mi hausa tan a mitzvah te nia then chu mi mi hmeichhe tan a mitzvah te nia then chu mipa tan bik a then chu enge i ram pawn a then chu enge i Jerusalem temple chhungah ti te ania dik chiah Ka puithiam hnamin emaw ama mawhphurhna leh a hlen tur a hlen khanin i kha kha ka inti famkim dawn dawn chu. Kan zavaia enge keimahni mawhphurhna kan hlen theuh a, kan kan zavaia kan tih tur kan tih theuh khan mitzvah 113 te kha i hlenin a lo awm dawn a, mimal chuan a vai ka hlen. A changin Kol Israel a revim ze baze kan tia Israel fate kan zavaiin i kan inzawm khawm vek a. Kan tih tur theuh kan ti a, kan mawhphurhna theuh kan tih khanin mitzvah 113 te kha a hlawmin kan zavai kan hlen thei dawn ni chu. Chuvang chuanin i khami kha enge i kan tih tur mitzvah 113 kan neih te kan hlen kha nia. Chuvang chuan entirnan minion a tawngtai te pawh i kan Torah mithiam ten i Tawngtaina ngaihtuahna ka van a tel lo a, rilru pe lo a mi a tawngtai a nih chuanin a tawngtaina kha enge i taksa, mihring taksa i a nunna in a chhuahsan, enge nunna nei lo i ruang ang a nih kha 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 an teh khil a nih chu ka tawrh mithiam ten. I enge kan tawngtai laia thil dang kan ngaihtuah daih te emaw i kan tawngtai laia kan rilru kan pe miah lo te nih chuanin kan tawngtaina kha ruak tih dan tawn a awmzia awm dawn lo. Mahse engin kan tawrh mithiam ten mi nena kan tawngtai chuan i pakhat enge amida kan tawngtai a i enge hmunai se kan sawi a pakhat emaw tal kha chu i ngaihtuahna pe deuhin ka sawi ang rilru enge i rilru zawng zawngin ka sawi ang a dang zawng kha sawi lo mai la hetah ka thian pan pakhat a lo sawi leng a i helai ka kan hmelhriat pan a lo mi nena kan tawngtai khanin kha mia pawh khanin Kan za vai khan kha tawngtaina kha enge rilru pe taka tawngtaina angin min ngaihsak thei dawn chu. Chuan chuanin mahnia mi mal a tawngtai te pawh a tha lo a, mahni mi mal tawngtai lo, mi nen tawngtai te pawh a hlut na leh a ropui na nia. Engpawh ni sengin Juda mi fel ni tur chuan, Juda mi tha ni tur chuanin number one a pawimawh ber chu mitzvah kan neih, Trayak mitzvot kan tih, mitzvah 113 kan neih te hlen a ni chu. I khami atang khan pen loh thu khami atang khanin kawng dang zawh loh thu i khami kha number one ani chu chuanin chu bakah chuanin i mi thenkhat chuan vawi nia he mitzvah chu enge i a tunlai tawh lo amaw hei chu he mitzvah chu a hmanlai i tunlai khawsakna nen a inmi lo tih te i khatiang kha thil awm thei lo ania mitzvah kan neih kan Torah hi chatuan Torah ania chatuan atana Pathian in min pek ania chuvang chuanin Engmah kha hlui lo, engmah kha hman lai lo, a vaiin i kan hlen anga, a vaiin kan enge i phak tawk, kan theih tawkin enge i inhlanna kan leng a, Pathian enga thu peka kha i kan zawm a kan nunpui dawn kha kha i number one a pawimawh a ni chu. I intih enge kan tih ang, intih fin vak pawh a ngai lo, tawngtaw che lo ah i mi mi thenkhat chuanin i kan ngaihdan leh enge kan i duhdan kan i telh nasa tawh lutuk a Pathian rawngbawlnaah hian Pathian enge i i Torah mitzvah kan hlennaah hianin i kan enge zel dinna i kan telh nasa tawh a ni chu. Kan ngaihdan angin Torah hi la kawi kan tum a ni chu. Chu chu nia nachin a sawi kan mi bulbalim tawh ka ti kha kan kan thluak hi buai tawh i kan ngaihtuah zawng te kan ngaihven zawng te hian en ila. I thil tluangtlam, thil tha pangngai chu tuna tuna kan sawi mitzvah 113 engtiangin nge tha takin ka hlen thei ang? Engtiangin nge nge a ni ang tur thlapin ka hlen thei anga enge hlen hun, engtik thleng nge hlen thei, engtiak chen nge tih te kha mitzvah hlen dan tur zir kha enge i Pathian a thu min pek a tha thei ang bera kan nunpui theih na tura i khami chungchang zir te i khami kha kan tih tur kha ni mahse mi thenkhat chuanin khatiang kha ni ta lo khanin kawng dang daihah te an pakai a thil mak sak tak enge Pathian rawngbawlna atana min tanpuitu tur pawh ni lo tangkai lo kan ngaihtuah nasa dawn a ni chu i helaiah enge i midrash in enge a sawi nge kabbalah in a sawi nge thil mak sak tak rinna min ti chak tu lo mai pawh ni loin min ti nghing tu i kha kan ngaihtuah tawh a ni chu i kan rinna min min ti buaitu min ti enge chiang lo tu kha kan khel tawh a ni chu mi tam takin kha kha thil tha a ni lo thil dik lo a nia thil thiang lo a nia chuan chuanin i Pathian siam Pathian he khawvela siam a thil awm te emaw eden huana thil enge i in kan Torah pawh inziak lo i khawi lai enge i enge ka ti ang i tunlai enge i mi a tawngin kil khawr khawi lai kawm kar vel mi hai chu a i Adama khanin Evi hma khan nupui engzah nge lo nei tawh tih te kan a tunge nupui hming tih te i kan chhut a khati te pawh kha a rinna min ti chak tu ni ngem oh nge ni min tu buai tu ni ang tih pawh kha ngaihtuah ngai ni chu so mi tam takina kan thil khel te hi thil chuang tlai ania i mitzvah Torah chu enge i dan bu ni angin i Torah khanin he khawvela kan dam chhunga kan tih tur kan enge thupek kan hlen tur kha inziak i Torah Torah ina thu min pek awm ani chu kan tih tur enge kan tih chuan khami ah kha engtiangin nge an liang thlapin ka hlen thei eng a engtik hi nge engtik ang engtik ang nge hlen hun engtia hlen tur nge tu tan nge khatiang khami ah kha enge zir tur ani chu i khami kha i kan ngaihtuah zawk tur chu nia dan bu ni angin dan tha thei ang bera hlen a kha kha Torah nih phung ani chu Torah awmzia i mahsengin i mahni chuan kha kha enge kan i sirah kan hnawl a ti ta ila i thil dang mak deuh deuh kha kan khel ani chu i kan ngaihtuahna i i kan enge kan kan i kan zep a i kan duh dan angin enge Torah te lak kawi te kan tum a kan ngaihdan leh rin dan kha kan i enge kan e telh nasa lutuk ani chu chuanin doctor khanin Ni a lo en a, a dam lohna te, a na lai te tiang khanin doctor khanin doctor a ni tur chuanin kum tam tak zir a ngai, a thiamna pawh ril a, thiamna pawh enge a thuk a ni chu. Doctor khanin hetiang damdawi hi i ei a ngai tiin damdawi lo chaw a ni chu. Damdawi min chawh kha tuman hei hetiang lo hei ai tam deuh hi min pe la maw hetiang lo deuh hi maw tuman doctor ina damdawi min chawh khanin kan ngaihdan kan telh lo a ni chu. Tuman doctor ina damdawi min pekah khanin tih danglam tumna kan nei lo. Doctor in nitin mum thum i ei tur zingah chawi dawnah chawi rualin chhunah tlaiah ni sawm chhung i ei ang. Khatiang a tih ang thlap thlap khan kan ei mai ni chu thu awi takin doctor kha kan ring a ni chu. Doctor thu kan awi a chhan chu university a zir a, doctor a zir chhuak a, thiam a ni chu, a fing a ni chu. Kan ngaihdan kan tel ngai lo. Chutiang bawkin i sum leh pai chungchangah bank ah te kal ta ila accountant an awm a, sum leh pai chhut tu te kan pawisa enge kan lak luh te kan hman ral te engkim engkim mai chhut a enge i fel fai takin khatiang te kan ngaihdan kan tel ngai lo chu kan ring a ni chu accountant khanin i kum nga kum ru ka zir a i chu tur chu mi tur chuanin thiamna leh finna a nei a amah pawh kan ring a amah pawh kan khan ni chu khatiang khan i enge i thil dang reng reng ah hna dang reng reng ah khanin mahse engin mak deuh mai chu Torah ah hian Torah hianin enge i yeshiva a enge i kum li kum nga zir loh te chu sawi lo i yeshiva enge i kan enge Beit Midrash pawh nga Pathian rawng kan a nui zathlak a nui zathlak enge enge lungchhiat thlak ani chu aw enge chhan bilbuli mawm ani chu kan tawh mi thiam ten hun hun nga tlanna lo thlen hma enge Messia lo kal hma hian Pathian in i min fiah dawn a Pathiana rinna nghet nei te leh nei lo te Pathianin min fiah dawn a ni an ti a, chumi chu khawng dang an zawng a, Enge i thil maksak tak tak te kha an vei a nih chu. I kha kha enge i Juda mi tha, Juda mi fel chuanin a ngaihtuah tur chu mitzvah 113 kan nei te hi engtiangin nge a tha thei ang berin ka hlen anga, engtiangin nge Pathian mit ka tlun anga, engtiangin nge he Pathian thupek te hi enge chung chuang thei ang berin ka hlenin ka nunpui thei ang tih kha ngaihtuah tur a ni chu. Thil mak deuh deuh kha i khel a ngai lo. I kha ka vawi nia mi tam tak kan buaina nia keimahni enge i Menashe fate zingah pawh a ni tho. I keimahni zingah enge mi tam tak chuanin i kan tawng thiam vang te pawh a ni tho anga hebai tawng te kan lo thiam a i then chuan lehkhabu keu ngai tawh loin i enge computer ah enge engkim engkim a hmuh theih a ngaihthlak theih a mahse khami kan shiur ngaihthlak te emaw i kan enge i kan helai computer a enge kan i kan eng tlem azawng kan lo hriat thiam ve hmang khanin thiam ta em em a te kan ingai ta ni chu i ngaihdan enge tel ve thei tawh te ani kha kha ni lo i Torah mi thiam ten a kum a kum enge an nun hnan an hmang a enge i kum kum 40 ni lo dam chhungin an zir ani chu kum Pu Mosia thleng ani chu khatiang kha i Torah vini halakha kan nei mitzvah kan nei te khan i khatiang te khan khatianga thiamna khatianga finna ril nei i khatianga rinna pawh chak tena an sawi te enge an ziah te khatiang kan chhiar khami kha kan tih tur ni chu ni lova keimahnin helaia enge i thil ho te te inphahniamna kan i kan kan mamawh ni chu. Ma chuanin i nachin sawng khanin he khawvela i khatiang kha enge i i kan ti tur ania i mi ringtu kan ni a Pathian tana mi rinawm kan nih chuanin thupek kan neih te hnaih thei ang bera kan awm kan pen loh kawng dang kan zawh loh kha ni chu. I keimahni zingah i nge zawhna hrang hrang mak tak tak enge i dangdai deuh deuh ngaih ngaihthlak nawm ti i kha keimahni ah han enge i tlem a enge miratek kan ti dawn mi thlarau min ti mur chum chum thei han sawi te emaw khatiang ngaihthlak te kha nuam mahse kha khanin i Pathian ṭihna min thlen em tih te i mitzvah hlenna turin enge i min ti chak em tih pawh ngaihtuah ngai a nih loh a rinna min ti nghing tu te anih khan kha kha thil hlawhawm a ni khatiang lakah khanin keimahni pawh inthiar filimna enge kan nei ngai chu chu na ka kha number 1 a Juda mi tha Juda ni mi fel kan nih duh chuanin mitzvah 113 te a tha thei ang ber a hlen kan tum kha kan dam chhungin kha kha ni chu i kawng dang a ngai lo i enge i lo danga fe ngai lo no rinna dang zawn a ngai lo i sakhaw dang pawh zir a ngai lo keimahni khanin kan enge zir tur kan nei tawk tawh Khami kha enge a pawimawh ni chu rinna dik lo deuh deuh a inzirtirna thil awm thei a nia, i thil hlawhawm a nia kha boralna a ni dawn a. Chuvang chuanin Judaim sakhua pawh kan hriat angin history kan thlir chuanin Judaim sakhua atang hian sakhaw dang a peng nasa tawh a, sakhaw dang zirtirna te piang chhuak a, Juda ngei atang te pawn a ni chu. Engvai nge ti chuanin i Helai enge Judaim sakhua enge i a ze dinga kha a tluang tlam i Torah ina min zirtirna kha duh loin thil mak thil dangdai a ngaihtuah vang te nia. I kha kha helai mai pawhin kan ti tur chu i kan dan kan kan mi chuan kan neih te bulah kan enge kan khawsak kha ni chu khami bula kan awm kha kan tih tur kha nia i kan hriat angin hmanlaiin enge i sadokai te pawh nia pitusai an tih te pawh nia i khatin te pawh kha i Jerusalem sakhua atanga penga enge rinna dang emaw sakhaw dang i khatiang a rawn i din tu te nia an rabbi ten an thu sawi te an ngaithla tawk lo a i enge awmzia i i hriatthiam tum aiin a kawi zawngin an la a chuan chuanin enge ring lo mi ah te a rawn chhuak a ni chu sakhaw dang te an rawn din enge khawvela sakhua enge i lian ber zing mi pakhat Christianity pawh ni sengin mahni ngaihdan leh mahni rin dan telna avanga sakhaw dang lo din a ni chu kawng kawng dang lo zawh a ni chu chuvang chuanin khatiang kha thil hlawm a nia kan Tunlai tun kan chhuan ngeiah pawh i hetiang thil hi thil awm thei ni chu. Chuan kan enge i kan i fimkhur a ngai a, chuan chuan kan kan i ngaihtuahna kan set a ngai a, maksak deuh a awm loh tur, thil dangdai deuh ngaihtuah lo tur tihna a ni chu. Chuanin kha kha enge number one a pawimawh nia, chuan chu bakah chuanin lehlam pangah Chu enge Pathian in ka inkar thu pek te ania, enge i Pathian rinna chungchang te nia kha mitzvah zo la sawpatum kan nei te. Chuanin mah khami ringawt a kha lehlam pangah chuanin enge i tawk lohna chin a awm ve thei a. Eng awmzia awmzia ti chuanin mitzvah. Kan neih 113 te kan hlen Shabbat hlen tha thei ang ber kan hlen anga i alo luh dawn a kan inbuatsaih anga kan in te kan lo thian anga kan ei leh in tur te kan lo siam anga si leh fen te kan lo engkim kan lo inpeih anga kan lo inbuatsaih anga lalnu lo lut tur kha kan lo lawm lut dawn ni chu tah khanin i tha thei ang berin i Seudat Shabbat nen Kiddush nen Shabbat hla mawi nen tiang khanin nuam takin Shabbat kan hmang thei. Mitzvah dang reng reng pawh ni thei, mit tefillin pawh enge ngaihtuahna zawng zawngin rilru thianghlimin kan hman thei, kan banah nen kan lu ah nen chuanin enge i Torah zir te pawh nia chuan mahsengin khami chauh kha enge a ni lo. Mihringina kan mamawh chu enge i kan midawt tehna tha lo kan nei i insiam thatna nitinin Enge kan in enfiah ngai ni chu. Hei tunah Mister Shem, Chodesh Elul kan lut chho dawn a. Elul thla chu Cheshbon Nefesh inngaihtuah chianna, in enfiahna thla a ni chu. I kumina ka hun hman dan te, kan thil tih te, kan khawsak dan te, mahni leh mahni ah in enfiahna kan neih thla a ni chu. Khami kha i keimahni ah enge i lehlam pangah chuanin min i Pathian mi ninga sakhaw mi ninga kipa lian taka khup anga mi hmeichhia pawhin enge a lu a lu a sam a khuh anga pawnchhuan fual tak a feng anga chuanin tawngtai thin Tehillim pawh englai pawh enge chhiar cham chi hun awl a neih piang a enge i i sam chhiar a enge i tawngtai thin khatiang kha mahse lehlam pangah khatiang mi khan Mi dawt tehna tha neih loh chuan nungchang ah khanin enge i tehna tha lo tak tak i engtin nanin mi thinchhe lutuk pawh a ni thei ni chu i amaw mi uikawm lutuk pawh a ni thei i mi thikthu chhe lutuk pawh i enge kha pawh kha he khawvel kan tih tur enge kan tih chuanin i Englai mai pawhin kan tehna tha lo insiam thatna kan nei, in enfiahna kan nei kha sakhaw mi ni ringawt kha tawk lo. Keimahni zingah then chuanin ei Kheloni kan ti hei sakhaw mi lo te an fel zawk, an bulah awm te pawh nuam zawk, an zau si, an zaidam si, mi hriam mi hriatthiamna pawh an ngah. Chuvang chuan an bula awm hi enge ka thlang zawk tia enge i enge i thusawi thei te pawh kan awm a chuanin i sakhaw mi ho chu an rilru te si an thinchhe si i an enge an bul awm hi a hahthlak tih te pawh i a dik chiah i leh a dik chiah tih chuanin sakhaw mi kan nih avang khanin i sakhaw enge midang te kan Pathian thu kan enge duhtuina avang te emaw i kan keimahnia kan thahnemngaihna avang te emaw i lehlam pangah khatiang a lai khatih laia midang tana hnawksak deuh pawh thil awm theih kha nia midang engek tana chimawm deuh awm theih i chuvang chuanin i sakhaw mi ni ringawt kha tawk lo i enge mitzvah zaruk leh 13 kan sin kan sawi te kan hlen ringawt kha tawk lo mihring mihrinna ah nunphung pangngai mi fel mi tha Zaidam, nunnem, hmangaihna khat, mi hriatthiamna nei khatiang mi kha kan ni ngai ni chu. Sakhaw mi i inti em em a lehlam pangah nge i mi chungchang nitin a sawi emaw mi chhiatna tur ngaihtuah tawngtu chhe lo ah khatiang kha awm thei ni chu. Mi eng emaw hlekah ngaihmawh emaw mi tana chim awm lutuk mai kha chuvang chuanin a pawh thil hlawh ve leh lampangah chuanin enge sakhaw lo khatiang ho mi fel leh mi tha pawh kha Pathian thupek mitzvah 113 kan tih an hlen chuang loh chuanin awmzia awm chuang lo kha kha no i kha kha enge i ani thei lo i felna leh enge chu nungchang mawina leh Torah kha thil awm dun tur ania i a lak hran thei lo kha mi mi sakhaw mi nih khanin sakhaw mi kan in enge i ti chadik lutuk avanga keimahni anga chadik ve lo keimahni anga sakhaw mi ve lo te kan en tleu na te emaw an chungah rilru tha lo kan pute kha thiang lo ni chu ma kha kha mahse kan sawi khani vawiin pawh tiang kha bil bil bulim a awm ni chu i kan buai kan chiang lo sakhaw mi te kan chapo emaw kan in ti thei emaw i tiang khanin i keimahni ah enge i i in dah chungnung na te kan nei ni chu i kha kha thil thiang ani lo a thil thei ani lo kha Pathian duh zawng ani lo Pathian lawm zawng ani lo i kha kha e kan e keimahni ah pawh mi tam tak si sakhaw mi in ti tawngtai ne tin voi thum tawngtai tefillin a zem a shacharit nen mincha arvit nen Torah pawh zir mahsengin nungchang en chuanin chuti lo kha kha Pathian mi awm dan tur ani lo. I. Mi thikna leh itsikna khat te kha kha sakhaw mi nihna ni lo ni chu. Mahse sawi leh kan sawi tawh kha keimahni chuan sakhaw mi nihna kan tehna chu kipa lian deuh khum chi chi fual taka hak emaw pawnfen fual tak fen te i kan sam zawng zawng khuh a enge nu in a lu a khum te i ei dawn apianga brakha sawi a ei zawh brakha sawi kha kha enge i Pathian mi kan inteh na ni mahse kawr a ni chu chhungrilah khanin enge i hmangaihna kan neih lo chuan emaw chhungrilah hriatthiamna midang enge i chunga ngil neihna te kan nei lo emaw i midang tan dawh theihna te kan nei lo a mi en kha number one ania kan tia mahse kha chauh kha a ni thei lo khami bakah khanin mihringin mihring mihrinna a mi fel mi tha a ni ngai a tel lo chuan sakhaw mi a ni thei lo tehna tha lo kan nei a te kan paih bo ngai kan hnawl a ngai kan insiam thatna kan nei kan kan zudam pui kan khawvel mihring pui te chungah i khami kha enge rilru tha rilru thianghlim kan phut angai ni chu ma chuanin i nge ram thianghlim ke kan kalna tur kawngah te pawh mi tam tak chuanin i kan inzirtirna leh kan inkaihhruai dan chu zir tam te nia hriat tam te nia i mitzvah nachina kan sawi hlen tam te mahsengin chuti rual chuan kan enge i kan nun dan kan khawsak dan kan enge community nun te ani la i Pathian mi awm dan tur ni lo a tam lutuk ani chu i enge kan ti ang i sakhuana hmanrua a hmang emaw ram thianghlim inhlangkaina tura enge i hmanrua leh enge i rahbi atan hman i kha kha ani thei lo i sakhuana kha Torah kha mitzvah leh nungchanga kha enge a awm dun angai a thei lo pakhat a lak hran thei lo thiang ani lo hei chuan vawiinah pawh mi kan kan sawi tawh khanin sakhaw mi ka intehna kha kawr ani chu pawn lang enge hi nachin kan sawi tawngtaina a bu nasa sa mai kha i kha sakhaw mi emaw kan tia kha chadik emaw kan tia chhuk relah chuanin khapma khanin a bula bu bu ve lem lo i kha enge i a lo vei em em mai thei a lo ngaihmawh em em mai thei ni chu Pathian bia bia a biak lai ngei khan a bula mi enge tawngtai laia enge a ngaihdan a ama anga tawngtai ve lo kha chu a lo enge i rilruin a lo i ei lo viau thei ni chu mahse kha kha tawngtai dan tur ni lo midang kha ngaihtuah ngai lo mahni kha midang ka ngaihtuah chuan chu kan sawi tawh khan an mamawh te an tanpui nan ngaih te kan tanpui kha kha i sakhaw mi awm dan tur Pathian mi te awm dan tur ni chu sai kan sawi tawh khanin i vawinia mi kan buai kan chiang lo i kha kha i thil tha lo ni chu chuanin chu bakah chuanin a ege i dang leh ah chuanin i vawinia i hashkafa hashkafat olam chu ta ten kan nei khawvel thil dan to khawvela enge i i enge kan tiang i thil engkim mai i kan hmuh dan tur te kan thlir dan tur te Juda te chuanin i si leh fenah pawh kan dang ngai a i ei leh inah thiang leh thiang lo te chu sawi lo aw zina kan sawi khanin enge i thiang ei leh inah lo sawi ta ila i hetiang ah pawh kan buai lutuk tawh a thiang leh thiang lo ah te hianin i hmanlaia enge i mi na ngaihtuahna pawh kan ngaihtuah ngai lo i mi na a chian em em kha chuan kan chiang tawh lo ni chu vawinia chuanin enge thil kosher lo ei chak tlat na kan nei te i enge a a kosher lo ngei mai kha a zawn a zawn te ni chu then chuanin i kha kha enge kan dam lo to ni chu kan rilru kan ngaihtuahna kan thlarau a dam lo tunah hianin aw i thil i thil kosher lo kan ei a i kan intih hmuh a midang kan kan hlui ve a midang kan pe ve a khatiang kha tui kan tia khatiang kha haibi kan sawi ni chu a hma in khatiang kha enge sakhaw mi na ngaihtuah ngai lo hrim hrim ani chu kha kha enge rilru ah mithla pawh a chuang tuah ngai lo thil thiang lo a ka a la lut ang tih kha vawiin ah chuan mahsengin i a in in thiam lohna pawh kan nei tawh lo ni kan ei hmiah hmiah mai ni chu i kha kha khatiang te pawh kha nia chutiang bawkin thil thiang ah ngei te pawh ni seng Thalama kan awm lai kan Rosh Yeshiva chuan broadcast enge kan engemaw thil tih khawm ah te i broadcast ten chhawp a tiang khan ei leh in tur hrang hrang te chuan vekhat kala hriat reng chu broadcast. Eng brakha nge sawi tur tih kha e zawhna an zawt a ni chu. Chhangphut atanga siam a nia ngaihtuah mai chuanin Mezodot a ni chu chiang sa ta maw chhangphut atanga siam tih vang khanin i broadcast ei dawnah khan Mezodot a nia ei chuan ei zawh khanin ei kan ei kan ei zat a zirin me en shalosh ale mechia vel kha kala kha sawi tur kha enge i a a ni dawn a. Mahsengin i Rosh Yeshiva kha zawt a eng brakha kan sawi dawn. Chuan Rosh Yeshiva khanin brakha sawi tlak dan ni lo he tin chu. Eng awmzia ti chuanin a fiamthu ti tak deuh in nia kha kha ei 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 duh tan chuan ei eng enge ei dawn a brakha sawi a enge i chi tam bawk si i maida pangngai nen tiang khanin enge i thil mawm leh thil enge thlum nen thil al nen i hrisel lo ani chu mahse vawiin chuan tui kan ti em em a kan nei vek ani chu i ani kha chuan kha sawi sawi tlak ani lo ei tlak ani lo a tia fiamthu ti tak deuhin mahse vawiin chuan khatiang khatiang enge example pakhat chaw ania kan thil ei duh zawng te kan ei chak zawng te thil tha lo hrisel lo i kan enge i a tha bera ngai aw tiang vel kha ni chu kan thil ei te pawh hi ka te pawh kha mahse mi mi zawng zawng in ei kan tum a kan ei chak a kan ei chak a piang mai kha ei ni chu kan in sum tawh kan in veng tawh lo kha kha i keimahni ah enge kan tiang i i chin tawk ka in siam tawh lo ani chu i keimahni ah i nge kan tiang i limit a awm tawh lo engkim engkim mai duh zawng zawng ei i sil leh fen pawh ania i hmeichhia leh mipa pawh awm tawh lo a engkim chuanin i Juda tena khawvel kan thlir dan tur a kha Juda kan nia Pathian hnam thlan kan nia karma sa masa pawh khanin kan chhiar a mamle khep ko hanin ve goi ka dosh puithiam hnam hnam thianghlim kan ni chu Pathian ina he khawvel hnam zawng zawng zinga min thlan kha kan nia kha khanin i kan chung chuang ani chu Pathian ina khawvel hnam dang zawng zawng zinga min lak hran bik kha kan nia an hnam ni turin a fate nun ni turin i kha kha i khami kan ni wang khan he khawvel kan thlir dan pawh kha a dan angai ni chu Juda kan nih na angin Juda nun a nun emaw Juda khawsak a khawsak a kha i kan ti tur ni chu vawiin ah chuanin Zentel kan entawn zawk a Zentel mite anga awm tumna te Zentel mite anga enge sil leh fel inbel tumna te kan nei chu engkima tlem lutuk tawh a ni chu i kan i kan rilru ah pawh mi tam takin i Juda rilru puta Juda nihna inchhuanna kan nei ai khanin Zentel ho ngaihsanna emaw Zentel ho dah chungnunna emaw i khatiang rilru te kha kan bu tawh a ni chu kha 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 pawh kha enge thil thiang lo hul hual ania thil theih lo ania chuanin nitin kan sawi a Pathian kan fak a zente enge han khawlai ang kal ila engtin nan Jerusalem hmun thianghlim ah te pawh ni tho a kawt ila te pawh ni sengin i mi tam tak te chu Juda nge i Gentile pawh hriat hrang tawh lo ti chu enge kipa te kan khum lo a enge pawn fian fual te leh enge i kisui rosh te kan dah lo ni lo chuanin Ma chuanin enge i bil bulli maw mai chu kan rilru a buai kan ngaihtuahna kan enge Pathian kan biak dan te ni sengin a pawimawh berah chuan a cheng sawi khanin i kawng dang zawh loh thu pen loh thu rilru tluang tlang tak put a rilru pangai tak put a mitzvah kan nei te kan hlen a kha aw i kha kha ni chu i thil zirtirna maksak rinna dangdai deuh deuh enge i min ti chak tu tur pawh a ni lo nuam ngaihthlak nawm kan tih avanga enge khatiang kan ngaihven vak mai te kha englai mai pawha nunpui kan tum anga Pathian ah chuan sawi tawh kan sawi khanin i kan nungchang kan insiam englai mai pawh ka intuai thar angai keimahni ah enge i tehna tha lo awm a kha kan paih bo ngaihsa khawmi kha enge kipa a hmang ringawt in tehna a ni lo talit kan hak tefilin kan zem kan tawngtai kosher kan ei ringawt kha sakhawmi ni kan chhungril a kha ngai kan chhungril kha i pathian mi enge i nun kan nun kha kha e pawimawh ni chu chu bakah kan sawi khan i khawvel mi te nen i kan i kain i Kain enge i te khin thei loa khawvel mite kan entawn thiang loa kan dang i kan tuah mai theu ten hmanlai phei chuan entia pheikhawk suihna ringawt pawh hi a hruia hi i a dang tur ani te entia Zentel pa in in a sen amo a rawng dang chuanin khatiang kha chu hmuh tur awm dawn lo a Zentel mi ho ina khawi laiah enge kan ti ang i sileh fen changkang deuh te a rawn hmu chhuak a i kan lo i kan lo le kan lo inbel a i kha khawvel kalphung leh khawvel khawsakna I pangai kan nei tawh ni chu kha kha chu engtin tin emaw enge hriat thiamna te pawh lo la awm ta se in. Mahse in i kan zia ah to kan nungchang ah i kan khawsakna khanin leh kan rinna khanin Judan mi kan nihna kha enge kan theih hi miah lo leh he khawvel khawvel mite an thlirna anga kan thlir ve kha thiang lo ti kha i a pawimawh ni chu. Chuanin i khawvel Juda kan nihna kan chian kan chian chuan khawvel mite min ngaisang anga Juda kan nihna ah khan kan hneh chuan khawvel mite min zah anga i kan keimahni ah pawh enge i min rinna nei dawn a ni chu. Kan khawvel miten kan nihna ang tur kan nih loh avangin vawinia pawh kan hriat angin khawvel pumpuia Israel fate huatna a hluar a, Juda dona a nasa antisemitism khawi hmunah khawi ramah pawh i a nasa em em a ni chu. I enge chhan kan tih chuanin i pakhatah chuanin Juda ten kan Juda nihna kan hai vang a nia. I Israel faten Israel fate awm dan tur a kan awm peih loh vang a nia. Chuan khawvel miten in awm peih lo a, in nih ang tur i nih loh chuan engvangin nge kan zah ang cheu, engvangin nge kan ngaihsang ang cheu. Chuan khawvelah enge i hnawksak khatiang zawng khanin ngaihtuahna kha Pathianin anmahni rilru ah a putir thei a ni chu. Chuvang chuanin i mi ram thianghlim ah i mi mi zawng zawng Israel fate Juda kan zavaiin enge i khami ah khanin ka hriat takin i keimahni Benjamin hria pawh kan buai em em a kan ngaihtuahna te kan rinna te leh enge i ram thianghlim ah enge i kan kan bo tawh a ni chu kan bo tawh ram thianghlim ah mai lovin a rawn kalna tur kawngah pawh kan bo tawh sawi tawh Khanin ram thianghlim ka inhlang kai tum dan te pawh hi i Pathian duh zawng leh Pathian lawm lawm loh zawng enge i a tam lutuk dawn ni chu thianghlim lo i thil tha lo kha chuvang chuanin i Pathian thu dik leh Pathian thu thianghlim i chheh velah hianin enge kan tal buai ni chu to kha kha thil thil tha lo deuh mai ni kha kha thil ngaihtuah enge i ngaihtuah thatna kan nei tur ni chu i hei kan khawbul lawkah hianin i America Rabbi pakhat a awm a, Rabbi hming thang deuh mai i Rabbi Shlomo Riskin an tia a lehkhabu ziah pakhat i ka chhiar a ka chhiar ah chuanin i sawmi Bethlehem khua a an hotupa pakhat nen sawnin i a hma chuanin enge thian an ni thin a i a inkawm thin a ni awm a Arab a nia kha pa kha i Muslim chuanin i kha pa kha kha Muslim pa kha hma chuanin Israel Israel te nena enge i shalom inremsiamna te nei a enge i in do lo a thlamuang taka i awm dunna tura enge i ngaihduah ngaihtuahna i pu thin khatiang rilru nei thin kha ni chu mahsengin i a enge i tunah chuanin khatiang kha ni loin Israel nuai chimitna tura hmalatu zingah khanin a hotu zingah tel tawh zawng a ni chu. Har Absalom Morris-kina chuanin enge a sawi a chuan kha pa kha ka thianpa thin khan a ti chu. I voi khat chu ka ka zawt a ngatinge hetiang hianin i rilru leh ngaihtuahna te inthlak thleng tak thawk mai ni. A hma kha chuanin indo tawh lo ila ram khatah hianin awm ho ila inzingah kan khawsa veng a, i hetianga enge i ralmuang tak leh thlamuang tak a awm hi thil tha alawm tih i tia rilru pu thina kha tunah chuanin khatiang kha ni loin min nuai chimit na tura a phusa zingah i tel tak a hruaitu zingah heti nge tiang hianin i i awm tak tih khanin i zawhna zawt ni chu chuanin kha i kha pa khanin kha muslim pa khanin i a hrilh ta. I vawikhat i min man laiin a ti a zelah i ka tang a, Israel zelah ka tang a. Chuanin in kalhlen kut lai kha Pesach kha a nia. Chuanin i kalhlen kut lai khanin i ka hre ve tho a sakhuana enge i ka zir ve tho a. I nangmahni danah chuanin chhang dawidim telh ei thiang loh kut kha nia. Chuanin khatiang a zel ka tan lai khanin zel police pa khanin i Peter i chhangdawi dim tel kha ei a nih chu. Chuangin ka hrilh a, ka zawt a ni ngatinge Juda i ni ve sia i khatiang chhang te kha i ei a, ei thiang hlei ni em? I chametz ei thiang hlei ni em? Chhangdawi dim tel i kha kha i intan i ni sarih chhung ei in tura in a khap sia ka ti ngei tiin ka zawt a ti te chu. Kha pa khan kha Juda pa khan zel zel police chu khatiang dan kha chu i a hman lai tawh lutuk a enge a hlui tawh a thing tawh lutuk a tun lai tawh lo ma chuan e khatiang kha chu mangai tawh hlei nem ti min chhanga tin chu kha muslim pa khan ti chu ka ngaihtuahna ka thinlung a rawn lut ta chu nge ti ta ti chu i. an nihna an hriat tawh lo a, an nihna an hai tawh chuan an enge i an tawrh a, an thuthlung bu tunlai khawvel atan enge i a hmanlai tawh emaw a chhing tawh emaw a changkang tawh emaw a tiang a ngaihtuahna an nei nih chuanin an rinna an nghet tawh lo a ni tih keimah leh keimah enge i rilru i i felfai takin insemna ka nei a tih chu. Chuanin hetiang mi chuan a ramah pawh a nghet dawn lo a, a sakhuana a ngheh loh chuan a hnamah pawh a chiang dawn lo a. Chuvang chuanin hetiang mi hi chu remna leh muanna siampui aiin anmahni hnawl bo nan emaw, tihchimih nan emaw hmalaknaah hianin ka ke ka pen ve zawk ang tih ngaihtuahna ka ka keimah keimah ka insiam dan chu. Eng awmzia tih chuanin kha Muslim pa khan kha enge i Jentail pa khanin Israel fate kan nihna kan chian chhung chuan min hlau, min zah, min ṭih, min ngaisang. Mahse kan nihna kan chian tawh loh ve leh kan nihna kan hai a, kan thuthlung bu a kha kan ngaihsan tawh loh leh kha a thupek a awm a te kha min a hmanlai tawh tunlaiah chuan zawm a ngai tawh lo, tunlaiah chuanin enge khawvel changkang a ni tawh a, khatiang kha a ṭul tawh lo tih ngaihtuahna rilru a nei nih chuanin khatiang kha chu amah kha a nghet lo tih ka hriat dan. Chuan chuanin kha keimahni ah pawh enge kan intih chakna tur chu kan thuthlunga hi kan tawrah kan nei hi a hmanlai lo a, a chhing lo a, enge i a vaiin i a vai a vai a enge i mitzvah 33 kan nei te tunlai khawvel khawsakna nena mil tur Engmah hi enge i tunlai lo awm lo ni chu kan kan thu pek ah i Torah kha kan sawi thin angin chatuan Torah ania he khawvel kan dam chhung atan ania sawi danglam theih lo ania paih then theih lo a a lak lak kim thiang lo a belhchhah pawh thiang lo famkim Kha Pathian in min pek dan kha chungah chuanin khami kha kan chian a ngai, khami kha kan ngheh a ngai, khami kha i kan sawi angin i tunlaiah i khawvel engkim engkim mai hi enge a buai nuai mai ni chu, chu mihring kan ni, rinna pawh kan nia, Israel fate zingah pawh nia, Bnei Menashe fate chungah te pawh kan nia, i kawng dik kan hre lo, kal zel dan tur pawh kan hre lo, kan rinna nia kan mitzvah hlen dan, kan tawngtai danah, Torah zir danah kan vai mai hian kan buai nuai mai chu enge chhan ti chuanin min khai ding tu tu kan tura ina thu min pek khatiang lakata kan pen vang te leh kan ngaihtuahna leh kan enge rin dan te kan finna leh kan thiamna te kan thawh nasa lutuk a i i ngaihtuahna leh phanhimna nei loin enge i hmun danga enge i zirna kan kan vang te ni Boralna kawng kha chu Khalila aw i chung chuanin kan thui maiin kawng dang kan zawh thui maiin kir leh ila aw i kir leh ila i kan tura kan nei kan tura kan nei kum sang tam tak kan nei tawh Sinai tlanga kan pu Moses tura dawn khami khiangah khami bulah khan khami beichhan khan awm ila i khami zul zui khan nung ila i kan chi ai lo ang kan buai lo ang hemi hmang khan keimahni pawh kan nun pawh enge i a fel anga kan nun pawh enge i a dik anga i khawvel mite buaina khawvel mite chi aina leh mang anna kei chu nghet takin kan dawn kha tun huna enge thil thleng te hi hun hnunga thil awm tur kan tawh mi thiam te lo sawi lawk tawh te nia Pathian ina min fiahna ani chu i tunge ama a rinna i nei nghet a, tunge amah a rinna a chiang leh chiang lo Pathian ina min fiahna ania kan sawi tawh khanin i mahni nihna hai lo tur mipa chu mipa ania Pathian mipa turin a siam a, kan hmel a dang kan hmel eng mipa hmel ania kan rilru pawh mipa ania kan khawsakna ania kan tisa enge kan pianphung leh kan engkim engkim kha i hmeichhia Pathianin a nih ang turin a siam a i chawhpawlh lo tu mipa kha hmeichhia a nih theih loh hmeichhia kha mipa a nih theih loh vawinia tiang ringawt pawh hi mahni nihna chiang tawh lo i mipa pawh mipa ni tih pawh hre tawh lo hmeichhia pawh a nihna pawh hre tawh lo te khatiang te kha ka sawi tawh khanin engkim ah ni chu rilru ngaihtuahna zia khawsakna sil leh fen ei leh in i engkim engkim ah Hebrai tawngah chuan a awm a, hmeichhe tawngkam a awm a, i hemi ringawt pawh hi a vei em em mai a, hemi ringawt pawh hi a ngaimawh lutuk a. I eng a vai mai hianin enge i chawhpawlh vek a tum a ni chu khami khan hma la mi tam takin an thlawp a i mipa tawngkam bik awm tawh lo emaw hmeichhe tawngkam bik awm tawh lo a ni lo pawn mipa pawhin hmeichhe tawngkam hman emaw khatiang te bilbulim a ni chu bilbulim an buai lutuk i mi rilru hi enge ngaihtuahna hi a chiang lo i kha kha khatiang karah khanin vawiin kan khawsa a ni chu aw. Kan sawi tawh khan ram thianghlim chhungah ania sakhaw mi chhungah Pathian mi intih te enge keimahni zingah ngei te pawh hianin kan buai kan ngaihtuahna chiang lo a ni chu aw kha kha thil kan dinhmun a nia mahse kha kha Pathian ina hun hnununga lo awm tura a sawi a nia Pathian ina hun hnununga thil lo thleng tura ruat lawk a nia i kha kha Pathian min fiahna a ni chu chuanin i tun enge i Chodesh Elul te kan in hlangkai dawn a, hemi ah hianin i ngaihtuah i ngaihtuah chenna kan nei rilru in tuai tharna kan nei pawimawh a ni chu. I kan i ka kawng zawh hi a dik em, ka rilru put dan te ka khawvel thil dan te hi Pathian duh zawng a ni em, Judaim sakhua i ina enge i min kaihhruai dan in ka awm em tih te kha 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 ngaihtuah ngai a ni chu kha kha i Chodesh Elul awmzia pawh a nia, Pathian in i mal min sawm seng kan mite min rawn tih var sak sengin i kan sawi tuang khan rilru tluang tam angai a a pawimawh a a lo in awm thei lo a no i kha kha thil mak sak deuh deuh khel lo tur thil mak leh dangdai deuh deuh vei lo tur Juda ni kha mak sak a thiang lo Juda kha mi nge nungchang khawsakna i rilru i nge kan tih ang i ngaihtuahna khawvel mite ngaihtuahna ang emaw khawvel mite rinna anga rinna emaw khawvel mite zirtirna ang te i kha kha i kan i Judaim sakhua lak luh enge i tel a thiang lo ti kha i a pawimawh ni chu ma chuanin Judaim sakhua ti bawrh bang tur kha chu Khalila i ni kha thil hlawm a nia ma chuanin i a kan chian angai a a Pathian in a min fiahna tunah pawh hianin hei kan kan keimahni karah kan chhungah enge i kan mahni leh mahni leh mahni theuh te ngaihtuah ila i kan sakhuana kan lak dan te hi thil dik a ni em enge kan i kan khawvel thil dan te hi Pathian duh zawng leh lawm zawng a ni ngem tih kha ka ngaihtuah angai i kawng dik lo boralna kawng zawh a awm thei thil a awm a nia kha kha vawiin kan shiur mi seng kan sawi angin enge i kan i kan tawh mi thiamna nan sawi i thliar hran thiamna nei mi kha chu thil thim leh eng thianghlimna leh thil pangngai Shabbat ni thianghlim leh enge Yom Chol khatiang thliar hrang thiam mi te kha enge i vanram kai tur te tiang khanin thil chawhpawlh lo tur chawhpawlh lo kha keimahnia i he khawvelah ngaihtuah ila thlir ila i khawvel mite in kan kan ngaihtuahna rilru min ti buai lo sengin i keimahni na Pathian ina he khawvela an nih nang tura a ruat te an awm dan tura siama te kha pawm ila khami khanin kan duh dan te emaw kan rin dan te emaw kan ngaihtuahna te enge i tel ve lo ila i ngaihtlawmna i phanhniamna Pathian la enge hit bat lut an tia i engkima ni chu kha kha i khawsakna tisa i khawsaka khawsakna te pawh nia i a Pathian thu i bakah khanin Pathian a innghahna Pathian a in enge i in i kan rinna kan inti chakha kha pawimawh chu bas siam kha kha kan voinia e kan e shiur ni sengin i chu kan sawi angin i hemi chungchangah hian to i hemi chungchangah hianin in tuai thar ila Pathian in man min sawm sengin i rilru thianghlim min pe sengin kan zai kan zai thin hla kan sak thin angin left tahor barali elokim to rilru thianghlim enge ngaihtuahna tha leh fai Pathian min pe sengin enge thil dang ngaihtuahna maksak laka Pathian min chhan chhuak sengin kan thinlung min tlen fai sakin min tih thianghlim sak sengin rilru fim ngaihtuahna thianghlim nei ila Pathian duhzawng enge i kan phak tawkin kan theih tawkin i a duhzawng tiin a rawngbâwl ila chumi hmang khanin enge khawvel buaina laka chhan chhuahin kan awm anga i khawvel mang an ni leh chian anga Pathianin min chhan chhuak anga Pathian mal min sawm dawn ti kha vawinia e kan e shiur kan neih ni sengin kan awmna theuhah Pathianin mal min sawm sengin i kan sawi tawh angin i mitzvah i kan neih zawng zawng kan phak tawka hlen kan tum i kan Torah dan zul zuia kan awm leh kan khawsaka kha vawinia enge kan e in zirtir duh ber leh kan enge thusawipui ber ni sengin to kan sawi tawh khanin mitzvah zaruk leh 13 bul a awm a kianga khawsak hmun danga pen a ngai lo, lo danga fe ngai lo to rinna zirtirna leh hetiang te khanin. Bakah chuan kan nungchang lai mai pawhin kan enfiah ngai sakhaw mi nihna kha enge chhungril ah pawimawh chhungril nunah rilru ah ka ngaihtuahna i kha kha i chuan chu bakah chuan kan sawi tawh ang khanin Jentail mite angin awm ve loh tur Juda te Israel fate chu kan hrang a kan danglam a kan chungchhuang a enge kan ropui bik kha kan sawi ni chuan kan zavai sawmsengin a huaihawttute Yashar Koach Pathianin malsawmin awmpui zel chu rawh se. Chauh.